anin tuipuiah ka hruai nge yang che nga thial hi anuam lut tuka nga thial atanga hlalo te a hianin tuipuiah oma chu tuipuiah chuan sanga te an oma iron inchia dai ve anga nga thiala iron zin ve ani chuan tuipuiah hang ka hruai nge don che a ti chuan longa te ka chuan pui chenga chuan khi lai tlang sang deuh khi lungtat par omna ani a lungtat ti par tu kha ani a mawi em a lai te hi kan thlir howanga ti chuanin ngai tuipuiah hian a chhungah hianin sangha tam tak a oma sangha te chaw kan pe anga nuam iti viau wang iron kal ve nge don nia o